Awle hei tunah ka bulah hian tlangval Zoramsanga a awm a, ani kawmna hun hi kan nei ang a, Zozo hi Hla ngaihna em em mai a ni a, a bikin Kristian hla bu a hla awm te phei chu a hre vek emawn le tih mai tur khawpin a hla number leh a hla hming a hi a hla thupui a hi sawi zar zar thei a, tunah hian talent ropui tak a nei a ni tih mipui tena kan hriat theihna tur atan kawmna hun tha remchang kan nei a. A hmasain a hnen atang hian engtiangin nge Kristian hlabu heti tak maia a lo hriat dana hi sawi phawt mai sela, a hnuah chumi hnuah chuan a hriat zia ti lang turin hei hi Kristian hlabu hi kan keu anga tiang khan a rawn sawi chho dawn a ni. Le zo zo, Kristian hlabu ti tak mai bel chhan hi eng nge maw ni le? Ka rilru a, Lalpa'n hla te min pe ve a, chumi atang te chuan ka bel a ni deuh mai. A hran pahin i zir chuang miah lo. Zir chuang lo ve. I by heart chuang lo. Aw. Ani hi kan hriat atana kan sawi leh duh pakhat chu inkhawm peih em em mai a ni a, Pathian faka zaia lam hi a duh thusam a ni a. Chawhnu inkhawm te, Pathianni chawhma chawhnu nilai zan te leh a Kohhran inkhawm hrim hrim mai piah lamah Kohhran hmeichhe inkhawmah te, Pavalai pawl inkhawmah te leh Kristian Thalai Pawl member a nih hma pawh KTP inkhawmah te pawha inkhawm zel mai a ni a. Tun kum hnih khat atang khanin Kristian Thalai Pawl member a rawn ni ta, inkhawm thlahthlam ngai miah lo, Bible chhiar chhuah tihah te pawha an chhuan em em thin a ni. Lehkha tiang ang khanin a hriat dan a kha rawn sawi tawh ta. Tihian Kristian hla bu hi ka duh lai lai hi ka keu ang a, ka zawt tawp mai dawn a ni. Kan ṭan chho anga Kristian hlabu number 60 na kha eng nge kha? Aw Pathian nang lal ber i ni. Aw Pathian nang lal ber i ni. A dik thlap a ni hei kan keu leh chin a. Chuan Kristian hlabu number palina. Pathian ropui rawh se chhandamna petu. A nih leh Kristian hlabu number 350. Hla taka mithim Pathian thu awih lo te. A dik thlap a ni, hla taka mithim Pathian thu awih lo te tih a ni a, chuan hetlam hi kan keu leh anga 455 na. Tunah a thar hmangaihna eng nuam ah. A dik leh a, chuan 397 na. Ka chhandamtu chu tawk turin. Hre hle mai. Chuan hetah hian a dang e aw hriat loh deuh tur hi 140 na. A mi an riang maw van mi a lo piang. A dik zel mai hre hle mai zo zo hi a aw. 34 na. Thil tha kan hmuh ang hi tuman an hmu thei lo. A va han tha em, dik zel mai. Nge aw kan zawh leh ang, 800 na. Kum sul vei khua a lo thalin. A dik leh a. Tizawng hian kan zawt chhin teh ang. Pen ru pen ru Krista nun thar nei teh u tih kha engzat na nge kha? 359. 359 dik leh a chuan tunah thar hmangaihna eng nuamah tih hi. 495. A dik thlap mai a chuan. Kan zin kawng khuar takah hian. 513 na. Yo. Dika. Kristian lam u number pahnih na. Lei leh van te nin aw chhuah ru. Chuan hre khawp mai. Lalpa chu fakin ka chawi mawi ang tih kha. Number 64 na. 64 na. Kan keu leh lawk anga. E, a dik leh thlap a ni. A nih leh Greenland vur ram atang te. 351 na. 351 na. Dik leh thlawp mai. Thiam hle mai. Thiam hle mai te han ti la hre hle mai zawk a niang chu. In i min pek te a ral ta tih hi. 362 na. Kan kohhran lungphum chu tih kha le. 361. Ka chenna ram thla ler a ni Lalpa tih kha. 294. Ava i van hre em em ve. Ngawi rawh tiang kan dah tawp anga ka keu phuk anga a ding lam hi ka zawt tawp dawn ni. Ka sual atan ka tlantu in. 260 na. A dik thlap mai. Chuan kan ti liang vawi khat. Umm. 200 200 zanga 20 pakuana kha eng nge kha? Lal Immanuela ram zawh tur A dik thlap mai aw. Chuan pakhat kan ti leng a, Kristian hlabu number 266 na hi. I lamah min hip rawh aw ka Pathian. A dik a. Aw Lalpa chungnung ber kan fak hle che tih kha engzat na nge? 433, 434. 434 na. 434. Aw a dik a. Chuan. Fak leh dil hun lawm awmah hian tih kha. Zanga pahnihna. Aw a dik a. A nih leh ka chhandamtu min vengin a hnai reng tih kha chu lar a. Zali 33. Aw. Kristian hlabu number 502 na eng nge le? Fak leh dil hun lawm awmah hian. Nichin khan a ti tawh a. A nih leh Kristian hlabu number 570 na i hria em? Hlau suh la Pathian in a veng ang che. A hre hle mai tikhan a zawt deuh vek pawh ni ila a hriat deuh vek mai ka ring a, tun hun atan chuan kan duh tawk leh phawt anga ni dangah kan ti leng a lawmawm hle mai. Hmarawh chu hei tunlai inchibai te an phal si lo a, ka chibai lo mai anga a ni ang rual kumah chuan Kristian hlabu bel tak a ni. Tih laia kha eh tikhan a chiang em em a, kan lawm hle a ni, zo zo a hun tha tak min pek kan lawm e aw. Pawh ka lawm e.